Express-a Chapter 4 ngaithlang aw. Hei bak bak, hmangaihna dang zawn ka ngai lo reng reng, ka van nei em em zawk si a. Ka van neihna hi ka hre lo mai mai a ni. Min lo nghak tawh miah suh, ka ti a. I thu lo em mai, a ti sup. Pi, ngatinge TV en lova? A bengchheng mai mai, ka pi chuan a ti nang nang. Ruatan chu ei min siam sak a, an fel tawh lutuk. Chu ei min lo nghak tawh ngai lova, ril ṭam taka an lo awm reng ka phal lo hrim hrim. Kan TV thar chuan kan in a ti tawt ṭun maiin ka hria. Ngati nge a? TV in buaina a thlen che em ni? Ruata chu hmui ti pawrh tarin ka en a. Kan in hi ti tawt deuhin ka hria, ka ti a, a hmui hnuai a ti chuar raih. Ani chuan kan thleng leh mai dawn em ni? A la kawi leh ta. Chutiang lam ka sawi lo, ka ti hlak a. Nui kur kurin, Thleng ka phal i ring reng reng em ni? a lo ti a, a ni ve tho. Zan in chu lo awm hle hle rawh, tih pahin ka hmun phiah ken lai lo la a. Thleng pawh man a sil vek. Tunah hmun phiat faiin chhuat a nawt leh dawn. Mipa mah ni se, inchhungkhur chet bawrh bawrh hi a pawi ti lovin a zak ngai chuang lo. Thutthlengah thuin nui sangin a che vel chu ka lo en a, a bialnu emaw a nupui tur emaw chu khawvela hmeichhe awm ber tur ka ti ngam sak. I la insil fai dawn lo vem ni? Tui pawh so tawh sin. Ka lu ka lo thing ringawt. Ruata che vel ka hmuh chuan ka rilru hnualna ho khan bo vekin ka hria. In nge nge chu in chu a tha emaw tha lo emaw pawh ni se, a chhunga chengte in hmangaih tawn taka kan chen ho aia nuam a lo awm lo nih hi. I tha em? Ka hmaah kut a lo vai a. Tha lawm, nui varin ka ti a, a nui suk. Anih chuan in silfai tawh rawh. I riah zel chuan i hritlang palh ang, a ti leh sup. A aw dam dap a, ani pawh zan in chu hlim ru riau in ka hria. Rema leh Siama lo leng mah se ka thut pui peih thlawt lo. Ka pi bulah ka mut san daih a, chu bakah zan lam hi chu a vawt vin tuk tawh leh nghal. Ka pi chu lo mu lum tawh sa ni bawk a, a lum nghal vat vat. Phone hmet engin data ka on a, group message bakah mimal message ka hmuh hmasak ber chu. Vawiinah min lo ngai em? Ka ner salh ringawt. Sin pawh ka sin lo va, online chungin a message ka chhang duh thak lo. Ka online tih hriat ve kur vang nge message min lo thawn leh? I online tih ka hria nia, min lo chhang vat teh, ka chau ania, a rawn ti leh. Ngaihsak duh loin ka sin duh lo va, ka online char char. Ka awm hi hnawhtu awm ang maina tawt tuna ka hrethiam bik lo. Hepa hian min fiam mai mai ka hlauh vang a ni ber. A lakah ka rilru ka pe tih ka pha thei tawh bik lo. Mahse ani chu keia phu phak a ni lo va, chu bakah a duhthusam ngei bialnu nei a. Chuvang chuan ka nat tak tak hma hian ka hlat a ngai a ni. Zan khat hun chauh hmanpui tur atana a target nih ka duh lo. Ni lo, zan khat lek hun hmanpui atan pawhin kei chu atan ka tling hlawl lo, tling lo tak ka ni. Ka chau deuh a muttui phawt aw, ka va ti a, a sin rang lutuk. A online ve reng bawk a, ka out daih a. FB ah luh ka tum ut ut nain data off in ka pi ka va kuah ta daih a, a lo lum nuam lutuk. Alarm ka set theihnghilh daih avangin ka tho tlai leh ber. Alarm pawhin a kai tho zo thlawt lo che chu ni. Ruatan a lo ti nang nang. Phelh phang hian ka en a, nuih insum zetin bathroom a kawk. Thaw halhin ka pan hna hna a, bathroom kawngkhar ka khar rualin Ruata nui hawk hawk ka hre zui. Ka va han chhe awm em em. Bathroom atanga ka chhuah chuan ka tha da deuh aniang. Hmui nuam sawt e, ka pi in a lo ti. Ruata chu a kut vei lamah kekawr ipte zen lutin a kut ding lamin bai a lo chawk mial mial. A ding kak deuh a, a lang pa tih piah lam a ni, a pa hluah hluah. Ka lu thing nar narin pindanah ka luhsan daih. Pi, mawmui ei chak leh em? Ei chak hran lo, chhang thaw pawh awm chuan a tawk, a ti muang raih. Zan inah ka siam leh dawn nia. I siam peih chuan a pawi chuang lo. Ka pi in a tih chuan Ruata nui chhuak hawk. Ka pi pawh hi phakar ve reuh e. Ka pi pawh chu nui ve mai a, kei pawh ka nui sun sun. Ruata, ih maw? Min chhang loin min en zawk ka, hma lam a hawi leh daih. Fridge hi lei lo ta ila a pui viau ang em? An nui suk a, ka lo ner salh. Ka lei theih loh vang a ni miah lo a nia. Kan inchhung hi zim ve reuh ang reng si a, ka ti leh nang nang a, a nui hak. Ka ti tak tak alawm. A kut chu ka vai lawp lawp, a nui suk ringawt zel. A tawng duh lo reng reng. Ner sakin, I va han sual reuh tak. A lo nui hak hak. Tukin hi eng nge maw hria reuh le? Nui suk zel ringawt. Ka hmui hnuai ka pet a, ka mittui a tling pam. Sual lutuk mai. Ngati ngei ngawih reng a? Insu hrawih hrawih in ka ti a. A nui suk tho. Ka thinin a tuar leh dawn lo. A kut chu laksan ka tum a, a chelh nghet sauh sauh ve bawk. La ruat mawi, min thlah rawh. Ka kut ka thing vak vak a, a nui sang. Ka va han hawt tak, ka ngei tel bawk. Chimawm lutuk. Kawngkal te hmai zah lo ila chu ka vin tuar tuar leh tawh ang. Taxi pawh hi awm lo nge mawni? Ruata! Ka ke ka per vak vak a, ka mittui avangin ka hmu vai ruai a. Ruata nui var var erawh ka hmu chiang lutuk. In chu ni se a bu leh lawp tawh ang mawle. Ka kal thleng pawh chuan a tawng lova, nui var varin min thlir ringawt. A awmdan chu mak ka ti tawlh tawlh, eng a hria chu ni maw? Sangte, Esa kha a FB pro name ka hria sin. Inti thei fashion in lawmi chuan a ti a. Kei chuan a number ka nei a, kan inbe ziah thung, ka sawi duh lo mai pawh a. Engtin? Hriat chak hmel takin ka ti a, dik tak chuan hriat loh pawh ka duh zawk. MS Dawngliana, inti thei takin a ti a, a khi vur vur. Ka nuih tawi tak a, a hming chiang takin ka hriat phah tal alawm. Lawmi chuan a friend request a la confirm sak loh thu sawi nang nang a. A lawm vak lo tih chu hriat mai. Ani pawhin bialpa nei reng a, Esa lah in bialnu nei a. An fimkhur dun hle loh chuan aw. Lawmi bulah chuan a duh nih pawhin duh huam huam lo turin ka ti a. A bialpa nen an inlaichinna tih that a tum ang takah chumi lam zawk a rilru pe turin ka hrilh luam a, a thengthawngah erawh thawk lo tih hriat takin a ner salh salh. Awle Pi Sangte ka hria lawm. Esa hi lo lang hma deuh se aw, Lawmi chuan a ti nang nang. A mizia chu mak ka ti reuh lutuk. A thusawi duh dan atang chuan Esa hian lo chhai deuh chu ni se, a bialpa hi kawp duh hial ka ring. A bialpaina ex a biak pawhin a lak nat teh reng nen. Thil i ei tawh em? Ruata message ka hmuh rual chuan ka nui hak. Ei lo deuh hlek nang zawk ka va ti a, an ei dawn chiah thuin min lo chhang let a. Eng i nei dawn? ka ti leh a, Chana a lo tih chuan. Pum lam a va ngaihtuah awm ve ka ti a. Emoji nui nasa deuh lo thawn nghal zut zut. Ei tui tiin phone ka dah a. Ka hawi chhuah chuan ka nui lai ka tawp riai riai. Ding sawi chunga inkuang kuah ah tak run a min lo en tu ka hmuh rual chuan ka lung hi thlawk chhuak turin a vir muai muai nghal. Mahse lawmi lawma tla a, a be tha lutuk. A bul deuh ret a awmin a be siam siam a, Esa lah chuan a rawl tawk te te in a chhang a. Lawmi lawma tlak loh phah loh chuang lo. Pheikhawk ka rem fel leh daih a, ka ngaihtuah a. Ruata chungah khan ka lungawi lohna lantir tur ka ni ve sin. Mahse a message ka hmuh khan ka hlim em em a, ka be tha hle nih kha. Be tha lo tur ka ni sin mawle aw, ka van ngaihtuah kim lo thin tak. Ka tukhum hik mum mum danah hian Esan min en reng tih ka hria. Min be hmasa lo anih chuan biak hmasak ka duh tawh lo. Min bia pawh ni se a rul tawk chauhin ka be tawh ang. Chu bakah dawrah eng nge lo tih ve thin ni? Inti ta tu tak hian a lo kal nulh nulh ziah mai. Esa chu rei lo te awm mah se kei chuan rei ka ti. A awm chhung zawng khan ka thawk mang pawh ka hre lo, a mi uap khan a reuh em a ni. Ka phone hmaia number chu ka en ngawt ngawt ringawt. A chhan chu he number neitu hi nichin lawkah dawr atangin a chhuak chiah. Sangte, i chhang dawn lo vem ni? Company mai mai nih hi. Nui lui sakin ka ti a, ka mute daih a, min lo call ngat ngat tho. Ka nei tur ka va lam ang aw. Esa ho khan ei la ka ti teh reng nen, a kal hma lutuk a. Mahse vawiinah ka hmu a ka mutui leh sawt dawn. Hmeltha sawi chu ko aiin an hnai an tih kha maw? Lawmin a ti lung lung a, ka nuih hak ringawt. Lawmi kal hnu chuan ka chhang ta a, ka buai deuh a. A tawng hmain ka lo ti vat. Ka off daih bawk. Min lo call let tawh chuang lo bawk. Thaw hawkin, Min lo call let chhan tur a awm lo, ka rilruin ka ti mawlh mawlh. Ruata chuan min lo nghak leh tawh. Min hmuh chuan a lo nui ver ver a. Zinga mi ngaihtuahin ka inti ngeng lui tlat, ka nuih let duh lo. Ka hnungah min zui thla ve hnak hnak a, ani pawh tawng chuang lo. Ka pi chu, Pi, chawi lo ei tawh em? ka ti var a, a bulah ka va thu thla zan bawk. Ka mit sirin Ruata nuih insum zeta a kuta inhliah ka hmu reng. Kan lo ei tawh a, ei ve nghal mai rawh, a ti dam thlup a. Ka pi sam var vo tawh chu ka chawl mam thuak thuak a, ka pi hi tar thei lo se ka ti. Ka hnuk a khawih leh dawn a ka hriat avangin ka pi bul atang chuan ka kalsawn a. Ruata chu ei lo siam fel sa diam chu ka va kil. In inhralh tha em? tia min zawh chuan en pawh ka en lova ka chhang lo bawk. Tukin ang khan ka ngawi ve tlat dawn. Chhunah engin ei? Ka en lova ka chhang bawk hek lo. Ka chaw ei lai chauh ka ngaihtuah. Thaw ri hruaiin, Ka pi, chanchin thar en ang aw, tih pain TV on a, ka bul lawk chair ah lo thu. Chanchin thar en chu khawi lamah cartoon channel ka pi en pui daih. Ka insum hram hram a ni e. Cartoon channel pakhat chauh a bur ta lo chuan a thlak kual a thlak kual a. Ngaihsak lo anga ka la na ngai bawk si. Aw mama mit a vai duh em mai, i thlak kual reng a, ka pi in a ti lung lung. Pi, channel tha kan zawng dawn alawm, Ruata'n a lo ti a, ka ner sawk ringawt. Ruata chuan remote a hmet kual zut zut a, ka pi ka en a a thaw halh halh. Ka inhum ruh nghek nghek. Chaw eiah ka tlak a, ka bar nghek nghek ringawt, ka la helh zui. Ka bula thu Ruata chuan min han ngaihsak duh lo ngei a. Remote a hmet kual zut zut, ka pi thu halh halh a. Kei lah ka chawhelh ka la pangai thei lo. Ngawi renga thu lai chu ka tlawh pawp a, chiang em em in a thal thuai. Eng ei hriat a, nangmah chauh kha inngaihtuah suh, ka ti vin tuar. A tawpah zawng ka tawngkhum leh ta nge nge e. Lo tho tual tualin a nui sawng a, ka melh rawm rawm. Ka thin tawt lutuk chu ka puak thei dawnin ka hria. Nuih insum zeta min lo panin ka hnung a lo chul heuh heuh. Tikhan a zia deuh em? Zia lo, zia lo, ka ti tuar, nui hakin. Ngawih reng that lohna anih kha, a la ti zui. Ka melh chho vah a, I thiam lo anih kha. Nge tukinah min biak duh chak loh, i nui ring ringawt a. Hmui ti pawrh tarin ka ti nang nang. Nui chhuak hawkin, Chhunah khan min be tha viau emaw ka tia, a tih chuan. Ka lungawi lo tih ka hre tawh hleinem, ka ti hlak. Ka pi pawh thut hmun atangin a lo nui sawn sawn a. I puar tawh chuan va thu chawl rawh, ka lo ti fel vek ang, a ti a, ka hnial buai duh lo. Ka kam thain ka pi bulah ka thu nghal zat. Lungawi loh rei chi pawh ni lo. Laruatmawia hian min tawngtir dan a thiam em mai, min thlem dan nen hian. Ruata che vel chu ka thlir leh dauh dauh ringawt. Zinga ka harh chuan phone ka dap nghal chung chung. Ka chin chhan tha lo zet hi ka sim angai a ni. Phone khawih nghal chu chi lo em mai. Nizanah online miah lovin ka mu tlang daih a, khum ka deh rual khan ka muhil nghal mai bawk nen, ka chau ve deuh a ni ngei ang. Khum deh tawh chuan mutthilh nghal a ni mai. Data ka on a, ka beisei ruk message a lo awm miah lo. At thlak ti takin ka nui hak a, a message ka lo beisei ve ringawt chu a ka inti tawp. Nimin avang khan i la lungawi lo vem ni? Min sawi nawk nawk chungin Ruata chuan a ti a, ka ngaihtuahna atangin ka harh hawk. Lungawi lo tawh lo ve, nui tawi takin ka ti a. Mahse a hmelah a awih loh thu chuang kawlh. Anih chuan chaw kha ei rawh, a ti leh sup a. Thu awih tak chuan ka ei ve mawlh mawlh a, mahse ka ei tui hlel lo a ni e. Ruata kut chu nghet takin ka chelh a, ka chhungrilah min mawlhtu awm ang mai hian ka hahdam thei der lo. Nimin avanga i lungawi tawh lo a nih loh chuan nui ve la, Ruata chu ka en a, min lo nuih sang. Ka nuih let thei hlal lo ka inhaw zawk, ngati nge mawni? Thil tha lo deuh ka tawng dawn aniang a? Ruata hawi a hu, eng i sawi awmzia? Ka hre lo, keimah hi ka hahdam thei hlal lo, ka ti a. Ruata chuan ka kut hum nghet sauh sauhin a chawi kang a. I chungah eng thil tha lo mah thleng lovang. I bulah ka awm tlat dawn alawm. Amah ring tura duh zia a hmel a lang kawlh. Ka lo bu nghauh nghauh a. Rilru nuam lo deuhin a lo awm ve palh ang. Keimah vanga a nileng hun hman dul raih tur ka duh lo. Min ngaihtuah hi pe na ve thei si. Dawr ka thleng a, Lawmi nui var var reng hmel pawh chuan min ti harh hlawl lo. Ka phone ri chuan min ti harh leh zawk a, phone hmai chu ka en leh ngut ngut. Lawmi chuan chhang turin min ti leh a, company chhuan lam ka tum deuh na a, ka chhang ta a. Ka buai rih. Hello. Chu aw chu amah ni lo. Aw hello tunge aw? Tim daihin ka ti a. Hetah Vaivakawn Police Station atangin a tih chuan Maw? ka ti chat. Ka awm ka dawm vang vang. MS Dawngliana hi i pasal a ni em? S a hming kha ni. Chu police paina min zawhna chu mak ka ti lutuk a, chhan dan tur pawh ka hre lo, pasal maw? A contact a ka nupui tih hi kan lo call tawp che. A nupui angin ka number a save maw? Enge chungah thleng? Hlauthawng takin ka zawt a. RV thlen hma petrol pump ah lo chat thla lo mawle a tih chuan ka thinlung hi na nghal vawng vawng thei. Engtik lai nge ka mittui a tlak pawh ka hre lo. Ka biang lum thla pap pap ah chauh ka hria a, ka hlauhna chuan ka tiril min cham er er a. Engmah ka ngaihtuah theih lo. Sangte, i tha em enge thleng a? Ka dar a rawn sawi thawtin Lawmi chuan a ti a, ka en reng ringawt. Ka bing muai muai a ni ber. Sangte, min rawn tih leh chuan ka inti pachang a, ka mittui hru thuak thuakin Lawmte, vawiin chu khawngaih takin dawr hi i kutah ka dah mai ang. Min hrethiam rawh aw. Aw, a pawi lo, mahse enge thleng? Chhanna hre duh lutukin a mitin min en kiau a. Esan buaina neih thu ka hrilh ve duh ngem? Ni lo ka hrilh lovang. Police station ah ka kal a ngai a, a nih phawt aw, ti sepin dawr atangin ka chhuak nghal a, ka hawi let tawh lo. Step ah ka tlan thla hlawk hlawk a, step thum te chu ka kan pawp pawp tawh. Taxi ka phar ho apiang lah chun ruak lovin a then an ding duh lova. Esa lah chu ka ngaihtuah tawh em em mai si. Ruih theih lama in hnam hnawih ka rin loh tehlul nen. Thaw hawk hawk in ka sam karah ka kut ka zen a, ka sam thamin ka thlu ka thu thla riai riai a. Ka mittui lah ruahpui van awn a sur e tih ang hrimin a sur zung zung bawk si. Tho futin taxi lo tlan ka hmuh hmasak ber hmaah chuan ka va ding khawng tawp a. Ka kut pahnihin ka phar a, ka hlau lutuk chu ka mit ka chheng ringawt. I mawl em ni? tia au tuar ri ka hriat rual chuan ka meng hliai a, ka lawm lutuk chu ka thaw huai huai. Taxi bulah chuan ka va tlan a, tuman lo awm lo, a tih zia lutuk. Taxi ah lut vatin, Ka pu, Vaivakawn Police Station ah aw, tunah hian a hmanhmawh thlak lutuk, ka ti nghal bawrh bawrh. Ka pu, kal vat ang, khawngaihin min hmanhmawh pui rawh, tap tiau chungin ka ti a, driver pawh chu taxi ti nungin a tlan chhuak ve hram. Traffic tlemin a tawt deuh a, han din leh vang vang chang lah kan ngah. Esa chu chhun pachanga chat tla thur khawpin eng buaina nge neih? Nge nia, hetianga leng kuala ruih ni lehna chahthlak hi a lo chhin than a ni tawh zawk. Keimah leh keimah inbiahin, zawhna inzawtin, chhanna erawh ka inpe thei hauh lo thung. Chu zawng ai chuan, engvangin nge ka nupui tia ka hming a lo save rik ngawt? Bakah ka hrilh miah lovin ka number leh ka chenna thlengin a hria a, heng hi ka zawt chhuak khawp ang. Kan thleng e, driver in a tih chuan rang lutukin ka chhuk a. Station ka luh dawn a ruaiah chuan man ka pe lo tih ka hre chhuak. Ka tlan let leh a, mak ti lutukin driver in min lo en reng. Engzah tur nge ka ti nghal thuai a. Chuan man a sawi zat chu pe in station ah ka tlan lut nghal. Ka luh rual rual in ka ding khawng awt a, boruak ka hip lut nghal kawk kawk. Ka tiril ah hlauhna leh lungngaihna na men lovin min cham nghal uar uar. Ka la hmuh ngai loh leh hmuh ka inrin loh piah lamah an bulah awmin ka kutah a tla ang tih ka la ngaihtuah phak loh tunah hian a tak ngeiin ka tawng. Ka hmaah lockup thir ban nghengin a lo mut hnar thlawrh thlawrh a, lockup chhungah i rawn dah lo thung. Ka hmuh thin fai ving veng kha ang tawh lo lutuk. Tuna mi hi chu a tawpin chim awm ve thei tak, smart chu lei lo pa a nen kha chuan mi hran hlak an ni. Nangmah hi em ni MS Dawngliana nupui chu? Upa ve lam dul kiar luah hian a lo ti thum bul a. Amah hi min lo be tu kha niin ka hria. Aw ni e, ka lo ti a. Esa ka va en leh, a la harh lova a harh tep in ka ring a ti leh. Thil awm dan vel ka zawt a. Pama thawktu ten station lam hi min lo bia a. Station ah kan hruai tawp a, a bike erawh Pama la awm a ti bul bul. Mi fel tak a nih hmel sia. PUC a librarian a ni leh nghal a, mi fing tak a nih hmel si a, engatinge tianga awm tak mai le? Rinhlelhna mitmengin min melh run a. Ka bag ah hrui ka hmer ngawt ngawt. Librarian maw nih? Zingah kan inhau deuh a, ka ti tim daih a. Hei bak i chuan chhan dan tur ka hre lo. Esa bulah chuan ka va kal a, a bul ka thlen hma tak takin a rim tak lutuk chu ka hre thei, ka ding tawp ringawt. Ka hmui hupin chiang fek fawkin ka en a, Esa kha ni tawh lo. Tap chhuak hlawp hlawpin ka tlan chhuak a, khatiang kha chuan ka hmu thei lo. Ka mi hmuh tawh a zawnga mihring chhe ber a la ni. Station ep chiah kawngpui sirah chuan mi zah zo loin ka inhnit hlawp hlawp a, police pa bawk kha lo kalin a wallet leh phone min lo pe a, ka dar a beng thak thak chungin a rawn harh velin haw dawn nia, titeh chhung lamah lo awm rawh, i intih pachan a ngai a nia, a ti dam thlup. Lo bu nghat nghatin ka mittui te chu ka hru a, station chhungah chuan ka zui lut ve ta a. Police station ah hian ka vawi khat luhna a ni lo. Rema leh Siama avang hian Bawngkawn Police station ah ka kal tam tawh lutuk. An ruih hian kan veng chhung chauh a rui loin an tei kual vak zel a. A tawpah Bawngkawn lam hian an lo man phah leh nge nge zel. Kei pawhin ka hau tam tawh lutuk. A bikin Ruata hi ka hau tamin a tuar hnem zawk chiah. Sorry. A tuar hnem zawk ziah. Rema leh Siama te chhung pawhin an hauh ber zawk a ni. A chhungte hian kei min hlau a, an ngaih avangin an rui an hman hian hruai turin min ti ziah. Tum thum lai chu Ruata hi tel ve tawh bawk. Ruata erawh rui ngai lova, mahse a unaute pahnih a kalsan theih thlawt lo avangin a tuar ve hmiah zel. Mahse tuna Esa awm dan ang hi chuan vawi khat man la awm lo. Esa wallet chu ka en a, ID a a hmel fai ving ving leh smart lutuk chu ka en tlawk tlawk. A phone erawh a password ka hre si lova ka hawng thei lo. A harh tawh e, an tih zawi sup ah chuan Esa chu ka en vat a. Hawi aa bualin a tho tual tual. A ep che a thu ka ni bawk a, min hmuh chu mak a tih luat a phawk hru mai. Ka nuih sun sun a, ka mittui a hnam ṭiam ṭiam nghal. Thir ban rinchhan a ding ṭawk ṭawk chu ka va pan a, ka nui lui ve ngar ngar bawk. A rim tak lutuk chu pawisa lo anga ka lan a ngai bawk si. I lo harh tawh maw? ka ti lawi rat. Ngawi rengin a kun a. A banah va chelin, Haw tawh ang aw, ka ti a, ka kut a lo vai sawn lawk. Min kalsan rawh, thaw hrawkin a ti a. Ti rawh i haw ang le. A thusawi chu ngai pawimawh duh lo luiin a kawngah ka va kuah a. A ban vei lam chu ka darah nghah tirin ka kalpui charh charh a. A khur dar dar si nen kan kal sawt lo hle thung. Police ho chuan min lo puiin chair an thut tir a, keipawh a bulah thuin Min han zilh ta tak tak mai nih kha. Nupa chungchangah thurawn tam tak min pein min zilh pah reng bawk a, ka zah ber chu mal a ni ang. Inhauh hlek avanga nupui zawk tlan ringawt zel emaw? Pasal zawk ruih lama kal tum nghal ringawt emaw hi a tha ber lova. Nupa kara tingheh ai mah chuan chhiatna nasa tak thlentu ni zawk thin an ti dap dap. Taxi chu Temple kawt hmun rem laiah dintirin Esa bulah chuan a chenna ka hriat loh thu ka hrilh a. Dik tak chuan hetia nem taka tawng hi harsa ka ti. Nuih luih ngai tel nen hian. Rema te erawh kha chu ka an khum bawrh bawrh zel. Khawiah nge ka phone? Mi pawh en lovin a ti hluk a. Ka bag atangin a phone la chhuakin ka pe a. Lo ban ta mai lo chuan Zawnga tih kha call rawh ti bul hmuk chuan ka lo ka ho. Password 2014 a lo ti hmuk. Zawnga tih chu ka call a, kan awm dan te hrilhin kan awmna ngai lo nghak turin min ti a. Aw le ti sepin phone ka off a, Kal tawh rawh. I thianpa lo thlen hma chu ka kalsan dawn lo che. Inkuangkuahin seat ka ngheng hmak, a phun zui hlak. Hetia awm chhan hi zawh ka duh a, Mahse tun hi ngawih hun ni tlatin ka hre bawk si. Ngawi rengin a thu a, a kut a la khur dar dar. I ril a cham em? Nui sangin ka ti a. Cham lo, a ti hluk. Driver pawh chu ngawi reng a, a ruk tak chuan nuam lo a ti ngawt ang. A hnuah a chhuak ta daih a, kei erawh ka chhuak ve lo. Esa bulah ngawi rengin ka thu a. A chang chuan hetia kan bula ngawi renga min thutpui tun awm hian a tha zawk reng a ni. Kei pawh Ruata kha ngawi rengin ka bulah thu thin a, ka hahdam sawng sawng zel. Esa phone ri chu ka la vat a. Temple kawtah ka awm tawh a lo tih chuan taxi tangin ka chhuak a, ka kut vai lawp lawpin, Hmeichhe kut vai lawp lawp i hmu em? ka tih chuan, Aw ka hmu e tih leh kan hma a bolero dum atanga lo chhuk a rual a. Dora lo kalpui pa kha nute te min ti hmasa tu zawk kan hriatna te lah hi a. Esa hmuh chuan thinrim insum zet hian, Malsawm Dawngliana mai mai chu le. Sehchilh nawk nawkin a ti a, ka lo tang tun ringawt. Bolero panin a kalpui hlawk hlawk a, Esa chu tlu dawn dawn vel. Ka lawm lutuk a nia, ti supin cheng zanga ka kutah lo hmeh bel nghal a. A thinrim a la reh lo tih hriat takin a inseh ruh tun mai. Dar hnih ri tawh mah se, dawrah lungdam lo deuhin ka kir a. Lawmi zawhna hlir a khat a min en rengtu chu ka haw lek lek dawn. Ka naute ho mawle, thaw hawkin ka ti a, boruak ka hip lut vang vang. Hahdam deuhin awm rawh. Ka hnung chul heuh heuhin Lawmi chuan a ti a, ka hahdam mai pawh, sorry, ka hahdam mai pawhin ka ring lo. Tuna ka awm nawm loh chhan kha Esa ka buaipui a ngaih dawn vang a ni ngei ang. Min lo nghak leh tu Ruata chu ka kuah thla a, ka hahdam ta chiah e. Ruata chuan min kuah ve in ka thaw huai huai a. Pi, ka lo haw duh e. Ka pi chuan nui var varin min lo chhawn let nghal a, ka hahdamna thuah hnih zual sawt. Zan lama inbual hi Ruatan phal lo mah se, zan in zu tui lum sa ver vawra inbual ka duh tlat. I lu ti huh suh aw. Min lo au zui lung lung chu. Awle ka pa, ka ti a. Ka pa pawh hian zan lam inbual hi duh vak thin lo va. Inbual a ngaih thut tak pawhin lu ti huh lo turin min ti ziah. Tuilum sa ver vawra ka inleih chu ka zang hawk hawk mai. Ka muhil thei lo chu ka inlet ka inlet a, phone ka on chhen mai bawk. Zan in hian engtin tak awm zui ang maw? Bathroom ah rei tawk fang ka awm a, ka ngaihtuahna ka kal thui tir mah mah zel. Bathroom atanga ka chhuah chuan sana ka en a, daru ka lo ri tawh. Darli leh chanve tangin bathroom ah ka awm a, eng em em nge ka ngaihtuah ni dawn ni? Ka ngaihtuah lah hriat zuk ni nei thak lova. Tun hnai chho i awm dan hi mak riau. Chik zeta min en runin Ruata chuan a ti a, ka pi pawhin, Ni e, i hnathawk hi i chau turah ka ngai mai a. Mahse a ruk hian i chau ru tlatin ka hria, a ti dap dap a. Chaw ei ngaihsak lovin Ruata'n min en run a, Aa engmah ni lo, dawrah hian kan buai ve thei lutuk a. Bakah kal lam leh lo haw lam taxi chuan reng a ngai a, ka lu te na zo vek, ka ti nang nang a. Ruata, chaw ei rawh, ka ti zui zat. I chiang maw? tiin min la zawt hram. Lo bu seuhin, Umm, ka chiang alawm. Motor chuan chu ka thei vak lo tih hriat kha ka ti dam diai a. Bei lo zetin Ruata chu bu nghut. Ruata chu kaiin kawngpui panin kan in atangin kan chho hnak hnak a. In entir i duh em? Ka tha ka tih kha in entir ka ngai lo. Chawlhniah ka mu hmek anga ka zia mai ang. Nui sangin ka ti a, a lo thaw halh halh. Ka tha tak tak alawm. A thaw halh halh ringawt. Min ring lo tih ka hre mai. Kan chhuak chho chiah chu kan ep chiah a Esa nimina a thianpa in lo hruaina Bolero dum nghengin a lo ding a. Min hmuh chuan a kut a lo vai a, ka mumang te hi ni zawk lo maw le? Ka phone rik avangin ka bag atangin ka phawrh a. Aw, ka ti ringawt. Mi pakhat kut vai lawp lawp i hmu em? a tih chuan ka nui chhuak hawk. Lo ka rawh ka thlah ang che a tih chuan ka awih lo ka lo ti a nui hawk hawk. Ka mumang chu ni lo chiang a ni. Ruat, ka kal aw tia kalsawn ka tum chu Ruatan min thlah duh lo, ka kut a chelh nghet lutuk. Ruata, ka kal dawn. Min vawnna ka ti che dawt. Kal ka tum a, min chelh ngheh em avangin ka tal chhuak zo lo. Phone atangin, I tho fuh leh ta pek lo vem ni? A nui zui hawk. Phone dahin kan lam panin a lo tlan a, a lo thlen chuan, I tho fuh lo ni maw? A nui nghal var var. Nimin nen kha chuan an dang leh hlak. Niminah kha chuan chhe theih tawp berin a awm a, tuk inah erawh a chhe loin a nalh lutuk leh lawi si. Hei tunge a? a tih chuan ka lu thingin, Ka nau a nih hi, ka tih chuan Ruata'n min hmer vak. Na ka ti lutuk chu ka then sak a, Ruata ka en nghal vat. Thinrim ni chiah si lo, lawm pawh ni chiah si lo, thu tak zet hian Esa lo melh run a. Unaupa chu i dam tha maw? Chibai tumin Esa chuan a kut a phar a, a nui sang bawk. Ruata ka en a, ka hlauthawng nghal. A be ka pawng tawlh tawlh. Esa chu hnek thal thuai in ring reng hian a awm ka ti mai. Min chelh lohna lam chuan Esa kut a va tawk zauh ringawt a. Enge i lo tih dawn? ka ti ta daih a. Ruata min chelh na ta ka kut laksawn ka duh bawk, a na tawh lutuk. Lo hruai tur chein ka lo kal. A bolero lam kawkin a ti zeuh a. Anih ka lo zui ang che ka tih chuan Ruata'n min hmer leh salh. Ka ṭa chhuak lutuk ringawt. Ngatinge hetiang hian Ruata hi awm? Esa chu bolero panin a kal a, zui tuma kalsawn ka tum chu Ruata'n min chelh leh tlat. Ruata! ka ti sep. Min thlah duh chuang lo. A hnai setah dingin, Ruata min thlah rawh, min chelhna hi na lutuk, ka ti tham chhalh a, ka mittui a hnam chiam chiam. Ka kut chu hmer salh salh. A tawpah inseh ruh ṭun chungin min thlah a. Kal rawh, a ti fiak chat a, ka hlauh vawi hnihna a thleng. Esa panin ka tlan a, kawngkhar min lo hawn. Ka lawm e, ti sepin ka thu lut nghal. Ka ban rek chu ka en a, tlemin a lo duk deuh. Ngatinge khatiang khan Ruata kha a awm? I nau khan min ngaina vak lo a nih hmel, Esan a tih chuan ka nui hak. Nimin thil thleng kha hre tawh lo nge mawni? A lan dan ve hrim hrim a nih kha ka lo ti a, awih lo zetin a nui hak. A thinrim tih ka hria lawm. Min hnek pawp duh hmel a pu a ti khauh a. Chutiang a ni lo, a lan dan ve reng ka tih kha ka ti a, min lo en zawk a ka lo nuih sun sun. Ni mai rawh se, thaw halhin a ti a, ka lo ner sawk. Nimina thil thleng kha a hre tawh lo tak tak nge mawni? Ni dawn tak, a zak ve ni ngei ang. Chuvang a sawi lo a ni ngei ang a, theihnghilh a duh pawh ni mahna. Kei pawhin ka sawi chhuah kher a ngai lo zawk a ni maithei, ka theihnghilh pui a tha zawk ang. Kei pawh ni ila min hrilh ta se ka hre duh tawh kher lo vang. Kan thatna lai leh tlinna lai inhmuhsak a inhriatsak leh kan that lohna lai leh tlin lohna inhriatsak reng lova intheihnghilh puia hma lam pan tlan hi tha ber. MC kawtah chuan dingin, Ka lawm lutuk aw, nui sang a tiin chhuk ka tum. Lawkin inherin ka en a, a kun ngaih. Niminga vang khan ka lawm lutuk e. A thaw halh a, steering chu hmer ngawt ngawt bawk. Engmah ni loh kha ka ti sep. A ni lawm ti supin min lo en a, kei lah in ka en reng avangin kan mit a intawng siah. Ka hawi sawn vat. A ho lutuk, fel deuhin i awm tawh dawn nia. Khatiang khan vawi khat mah awm leh tawh suh. Va enin ka nui a, a nui ve miah lo. Tak runa min enin. Khatia ka awm chhan kha min zawh dawn lo vem ni? a ti a. Zawh chu ka duh. Khatia awm chhan bakah thil tam tak zawh duh ka nei, mahse la hun lo. Ai engmah ka zawt lo ang che. Khatianga i awm chhan kha chhan tha tak a ni ngei ang tih ka hria. A nui chhuak hawk. Kal tawh rawh. Ka lawm e. Kiai sukin a lo bu zeuh a. Dawr ka thlen chuan ka thaw huai huai. Ka kut ka en a, zan in chu Ruata insawi fiah ngei a ngai dawn. Lawmi chuan Esa bawk a sawi leh a, a bialpa aiin a sawi tam tawh zawk. Ka nuih liam sak mai mai zel a, mahse ka hrethiam bik lo. Esa chanchin a sawi hian a bialpa ka khawngaih ru tlat zel. A bialpa in a ex a biak pawh thinrim tawh nen, hei hi ka rilru ah a lang hmasa ziah. A bialpa hian mipa dang zawk a ngaihtuah tih hre ta se engtin nge tih ve ang le? Lawmi sawi hmangah chuan a friend request a la confirm sak lo a ni ngei ang. Ka hrilh sak duh ngem le? Sangte, ka va zung lawk aw, Lawmin a tih chuan. Va zung huau huau rawh, ka lo ti a, ner nangin a kal nal nal. Dawrtu kan nei loh lai a nih vangin phone ka en a, Ruata message beisei rut taka ka online chu a thlak ka ti lutuk. Nui hakin ka out leh daih a. Tukin khan thinrimna tur pakhat mah awm lo. Min hmerna chu ka en leh a, tlemin a duk pawh zia tawh. A reh lam a ni mah tawh zawk. La ruat mawih zan in chu i chak lo ngawt ang. Ka phun hlawk, a chak lo tak tak ang. Engtin nge ka tih dawn phei chu ka hre lo. Vuak chu chi loh, vuak rual pawh ni tawh lo. An khum bak tih theih ka nei lo. Ka thaw halh halh. Tuk ina chet dan ka ngaihtuah piangin ka tawt ṭun a, ka thaw halh halh a. Tih tur ber ka hre lo. Zawt pawh ni ila min hrilh ṭha leh duh dawn bawk si lo. Esa, khatianga tih chhan tur a awm bawk si lo, ka buai vek. Sangte, dar sarih thleng i lai duh em? Bonus kan neih theih nan. Lawmi chuan a lo ti lut nang nang a, ka van hre lo. I hawna tur chu lungngai suh, ka chanpui ang che, a ti su su. Bei lo zetin ka aw ta a, a dik a dik chuan inhralh thata bonus ka duh ve. Dar nga rik chuan thaw halhin bag atangin ka phone ka la chhuak a. Pangngai tak ka biak tum rawh. Ka inhnem mawlh mawlh. Ruata chu ka call ta a, a ri ral ral ringawt. Ka call nawn leh a min chhang chuang lo. Ka call nawn leh a a ri ral chhak. Hnathawh lai mah ni se phone ri tal a hre ve tur a ni. Nge nia tuk ina thinrim kha la kal tluang zawk. Thaw hawkin u Mami ka call ta zawk a, thil awm dan hrilhin Ruate leh ka pi min hrilh sak turin ka ti a. Sangte, chhunah Ruatan min lo call a, a lo haw har tur thu min hrilh asin. Lo lungngai suh ka pi chu kan in lamah ka hruai tawh aw, U Mamin a tih chuan ka inse ruh teuh ringawt. A thinrimna ka pi pawh ngaihtuah duh lova lantir chu ka haw ngawih ngawih. U Mam ka lawm lutuk aw, ka ti sep. Thawk ka la nghal kawk kawk a, Pu Thanpuia te hnathawh sak pawh chu a phur thar a ni chek ang. Ni tak, fanu hmeltha deuh a nei alawm. Zuali chu thikna in ka khat nghal a. Pheikhawk la lawkin ka inkhawng chawrh a, tuna ka rilru put hmang kha ka duh lo lutuk. U Mami te inah ka kal hmasa ber. Te, Helenin min lo lawm vat a, nui var varin ka lo pawm a. A len ve tawh nen a rit tawh lutuk. Pi, i puar em? Ka pi bulah ka thu zat bawk. Heleni chu ka pawm a. Sangte, ei ve nghal ta che. U Nunga chuan a ti a, U Mami pawhin ei turin min lo ti ve. A pawi lo khawp ang, nui var varin ka ti a. Pi, lo ei leh rawh, ka tih chuan. I U Mami hian pumna vek khawpin min ei tir tawh, ka pi in a tih chuan U Mami nen kan nui nghal uar uar a. Chaw ka ei a, U Mami'n min chhut pui a. U Nunga leh ka pi te chuan TV in en a. Ka bulah hnai ret rawtah U Mami lo thu in, Sangte, Ruata ka ngaihtuah emai, a ti zawi sep. Ka en vat a. Pu Thanpui te inah a thawk lo. Maw? Ka ti hlak. Ka hmui a rawn hup vat a. Tlai bain hun thleng a thawk a, mahse inah lo haw lo tihna a nih chu, a ti leh su su. Ngati nge? Tunah khawiah nge awm? Hlauthawng zetin ka ti a. Rema leh Siama an awm em? Ka ti leh. He mite pahnih hi ka lam ri lo thei lo. Anni pahnih chun tha in an awm. Ka pi bulah hian zan lam hna thawk nghal ka ti ringawt, a ti zawi leh sep a, engtia awm tur nge ka hre lo. Rema leh Siaman an hria em? Hre lo ang, an hnathawhna inang si lova, ka la zawt lo bawk. Nangman zawt chhin rawh. Tunah dar kua ri tawh a, tun thlengin a lo la haw lo. Min hrilh dan kha chuan tih tur a neih thu sawi ringawt a, khata tang khan a biak theih tawh loh. Ka hlauthawng lutuk chu ka thaw dep dep. Tunang hian a la awm ngai lova, ngati nge mawni, khawiah nge awm ang? Rema leh Siama ka biak vat a ngai. Ruata POV. Pa, en teh hei. Ka phone chu ka pa thlan hmah ka lek a. Pa, ka password hi maw? 2506, i hre nghal tiraw? A birthday kha anih hi. Pa en teh hei ka wallpaper hi. Ka pa thlan hmah ka lek leh a. Pa, a hmeltha tiraw? Ka nu thlanah lek leh in. Nu i fanu nih hi a hmeltha i ti ve tih ka hria. Kei pawhin hmeltha ka ti lutuk. A chhan chu i hrin a ni miau a. Ngilneihna leh hmangaihna khat mitmeng hi hmu em? Ka nu thlan hma ka lek leh a. Nu i mit chiah chiah. A mit ka en apiangin ka hmu thin che. Ka wallpaper chu thlek ngawih ngawih in ka khi sak a. Mi a tak ka ni tih bak sawi tur ka hre lo. Ka nu leh pa thlan hi a inhnaih a, ka pa an phumna bul chiah ah ka nun phum ve leh. Ka pa thlanah ka thu a, kan hnathawk ban atangin thlanah hian ka awm char char. Ngawi rengin ka thu a, mahse hei tawng lo thei lovin ka awm ta ni. Pa, phone hi ka birthday a min pek tura lei a nia. Mahse ka birthday hmain min pe, a fel tiraw? Ka hmai ka tuai puat a. Pa, ka tenawm tiraw? Tenawm min ti mah la pawi ka ti lo, ka nihna a ni miau a. Min va hrep pawh ni la ka dawh hle hle ang. Van lam hawiin ka thaw hawk hawk. Ka nu, ka pa, ka lo tlawh ngai lo che u tih pawh ka hria. In thih chamah leh Christmas ni ah chauh ka lo kal thin a. Mahse maw, ka rilru put hmang ka thlak theih tawh loh hnu chang ka lo kal tawh ngai lo tih pawhin hria. A lo hawn hnu chang phei hi chuan ka lo kal ngai tawh lo. A chhan chu ka hmuh ngam loh vang cheuhin thaw halh halhin ka taksa chang chung chu thunun tumin ka che sek bawk. Zan dar riat ri tawh mah se tu man awm lo tih ka hria. Dar sawmhnu lamah erawh an tam hle thung ang. Ka hriat chian chhan chu thlan mualah hian ka tal nasa ve tawh tlat. Mahse ruih theih thil ka ti ngai lo. Ka thianten an in bawrh bawrh a, an hip lut hraih hraih lai pawhin zial bak ka zu ngai lo. A chhan chu min vengtu ka bulah awm reng a, amah vangin ruih theih lamah ka tlan ve thei lo. Mahse thian kawm tur ka duh ve tho si nen. Ka mittui tlak loh nan ka khap fak fak a, ka pa ka ti nghut. Ka ka insum nasa lutuk. Ka khup ah ka chal nghatin ka kun ngaih a, ka mittui a far thluah thluah tawh. Pa ka fawp asin. Ka inhum ruh nghek. Chuan maw a awm pawh ka khawih. Au nghekin ka thutna ka pa thlan chu ka hnek chawrh. Vawi tam, vawi tam chutiang chuan ka ti tawh. Lei chu ka hnek leh chawrh a, ka sam karah ka kut tang rawlhin ka ṭham tawn tawn. A mutthilh lai nalh a ni zui. Ka inhaw lutuk chu ka au tuar. Nu, min hringtu ten min thlauh thlak laiin hmangaih takin min enkawl a. Ka rulh let danah che hian i lawm lo tih ka hria nia aw, mahse ka hmangaih tlat si a. A dik, hmeichhe tawng thei zet Lalnunsangi kha ka hmangaih. Ka nu leh pa in min hruai haw tirh chuan u angin ka en ve mai. Mahse engtik atangin nge ka hre lo, u angin ka en tawh ngai lo. Ka nu leh pa chuan unau in hmangaih tawn tak ni turin min zirtir ziah. Amah pawh hian nau anga min enin nau ang chauhin min hmangaih tih ka hria. Ka pa, ka nu, ka nu leh pa in la ni tiraw? In fapa ah min la in min la pawm ang tiraw? Boruak tla cham tur ang maiin ka awm. Ka nu leh pa in hmangaih taka min enkawlna hetianga rul tur ka ni lo tih ka hria. Mahse ka thinlung hi ka thunun thei lo a ni. Ka nu leh pa thlan chu ka entawn sek. Tunah hian la damin ka rilru put dan hre ngat sela chu min hnawchhuak duh ngei ngei ang. Ka nu, ka pa tia koh pawh hi ka zakin ka inthlahrung thin reng asin. Mahse, nu leh pa koh tur ka nei thin kha ka lawm em em thin bawk. Ka nu, ka pa, Sangin ka wallpaper min set sakin hre duh em? November ni 23, ka nui chhuak hawk. Ka birthday ka theihnghilh loh nan a ti nia. Mahse wallpaper hi a thlalakin ka thlak daih. Ka phone ah hian a thlalak a awm teuh. Ka phone a khawih loh nan password ka siam daih. A chhan chu min man chhuak palh ang. Min man chhuak a nih chuan ka khi sup. Chapter thar ka lo dah leh vat ang.